Betlam ti tongkam hi English mi te khwan an mangle zau zau thina thilbuai nuai nuai amo mishing hlau om khopa an chi ai nuai nuai huna te pure Betlam an te thina chi ai na ti po in ale lin thei ome mase he tongkam Betlam ti ron chhuana ero hi chu khovela damdoi ina zonga achi bai om ber pola tanga ron chhuwa kania English mi tamtak he tongkam mang photo te zinga po khwan aron chhuana la thelo an om ve treu thawani the pb channel here meka khongein ka channel hi milo subscribe in ka video hi milo like sak vela tunchuma chuan mi a hospital tri bai om Bethlehem Royal Hospital Betlam Mental Asylum anti bok chanchin kan ron tar lang donani Bethlehem Royal Hospital hi UK a mi a hospital masaber ani mai pia lama Europe pumpuya mi a enkol na mun omchun ani thina he building hi atira chuan sa khomite omna atana kumzaria don kalta kumsangkha jahni somli pasaria hontranania he mun hi atira chuan Jerusalema sipai cruseta kalte puala an tholom khonkhom te da khom na munata na sak anibera an hun lai chuan mi te chu an re thein mi hrisel lo tak tak le rilrulam chiang lo te chu an tam hle maya kumsangkha jathum somthum pasaria chuan an sa khomi te tholom da khom thin na chu damdoi inatan an thlak ta ni heng medieval hun lai hian damdoi ina chuan damlo mai pa ka piang suale rualban lo te tin omna tur nei lo kholaya wakvel mai thlengin an enkol thina an hun lai chuan an doctor te po chu tunlaya kan doctor te anga hriat hran ngal thei an lani ve lova doctor ni turin qualification vak alangai lova tunlaya kan doctor te angin kumtam tak an training ve lem lova an rindan an ti chin chu a hlo tlin chuan an mangzui maya alo hlo cham tak le an ti chhun zom lo maya damlo te chu an enkol ri stop ti ila achiang ber ome heng medieval hun lai kumsang kha jahni chhobor vela min enkol dam tura doctor rin chu le khachai thiam tak thlona khal tura rin ang velani an ti thina chutiang doctor rual te nen chuan damdoi in chu an kalpui tranta a anin enkol dan po aturu hem khop mai kumsang kha jali pathuma rikota chuan chuti hun lai chuan rilrulama chiang lo mi paruk enkol an nia tin he rikota hian an man ro man thlengin alo om vek mai rilrulama chiang lo te enkol nan chuan kolpali tala paruk chain som pakhat le mi che thailowa da na stock pahni te chu an manga an man dan chia hi rikota omlem lova mase heng an man ro tarlan man dan chu kan hre thiam ngal vek ome kumsang kha jali le paruka chuan Bethlehem Hospital chu hospital pa ngai ni tolovin mi a enkolna mental asylum a chuan an let ta ni heng medieval hun lai hian rilru buaina le rilru lama chian lo na chu taksa a natna shik omwanga an ngaya mi a enkol nan chuan damdoi chak tak te chu an mang thina heng damdoi te hi sap tonga one size fit all an tiang deuh khan damlo zong te chu an enkol na damdoi a in ang thup thina luak na salutuk le ko thalo na salutuk ti re nan an thisen jam chu ti chatin an thisen chu an pai then sak thin boka tin damlo te chu chhuwa cha ka an lung len na le an ngui na ti re nan an vun te chu an ti pil sak vak thina alan dana chuan damna in ai ma chuan in ngai sak na mun a ang jok mani tum khat chu kumsang khat zanga somnga chhobor vela khan mi ada na an enkol lai pakhat thirban bun number sanga jani somni chuan na an bun tir chu London kotlera chuan kuddo turin an tir chuaka an rin ai tak chuan chu kuddo pa chu hlotlingin sum chu a muthei phiat mai mi te chuan an enduin munom thlir tak chuan an thlir thup maya
chuta tang chuan an ho tu te chuan ti dan tur thar an hreta kumsang kha zanga somkwa pariata chuan betlam asai lama an ho tu te chuan mi puiten manchoya mi a an en kol lai an en theinan an mi a en kol na chu an hong tarup mai tlo tu chu an thahnem thei hle maya damdoi in ai ma chuan mi hring sa huan a angjok ma to ni chutianga en nomata na an hona tang chuan sum chu an lalut ta hum maya kumkhata paun zali tunlaya paun sing sari huvel chu kum tin chuan an lalut theita a an sumtling khom chu atam chak boka kumsang kha zaruk somsari paruka chuan building thar chu an sa theita a an building thar chu alen mai pia lama chevel compound zau tak anei boka lal in a an ma zo ka wang chuan mi te chuan mi ate lal in ti in an ko hial thin ani mase building thar le lian tak lal in ang mai an nei thara wang chuan achunga an en kol lai ni chu achak ompha chuang reng lo mai ril ru buaite an en kol dan chu alangai renga mitam takin an nunna an chan pha ta renga tun hnuwa mi thiam te chuan heng mi a ho an phum na thlan hi an mu chuak teu nge ni mase Betlam hospital chu an tumper pakhat sumlak lua chuan an hlotling tho mai building thar an nei china chuan an damdoi in chu tlo tu an nei bel thur maya chutianga tlo tu an nga chho zel ta ka chuan a che vela chuan nep noi zuar kongsira thu te thil ruk ching te le no chi zor na thleng chuan aron keng tel ta a thok tu te anin dai lo wang chuan mi pui tlo thei tura an siama chuan dan khau deuh hlek an han siama mase omzia anei hlei thei lo wang chuan kumsang kha jasari somria chhobor vela khan damdoi in mi pui tlo theya an siam chu an ti top ta ni mase chutia wantlang mu thei lo tura khar chu thavia win lang ma se an en kol lai te ta ne ro chuan thil du om ani lem lova wantlangin anin en kol dan anjuk mu phak lo ta ka chuan in ngai sakna chu anasa tual maya an doctor te chuan doctor lo ni le tur an fa te hne na chuan anin en kol dan chu hlan chhong zelin anin en kol dan chu arap thak hle maya in phuar be te le in vuak te chu alar pol an nia achang chuan ceiling atanga an khai thutlenga chuan damlo te chu thutirin an tivir chiam thina an damlo te chu an luak bora achangin an benga tangin thisen achuak boka an luru zai hon thlengin heti hunlai hian in enkol na an kalpui thina ni chutiang taka anin enkol dan le anin ngai sakna an sattak ema wang chuan mi soisel an kai tanta a soisel masaber tu chu abulloka mi a enkol na ve tho St. Luke for Pauper Lunatic sa an chief physician Dr. William Betia ania Betlam Hospital ang lo takin St. Luke Hospital a chuan in ngai savak lovin an enkol thinte chu poikhoi thei lovin an siam mai thina he hospitala damlo za asom sari vel chuan anin enkol na chu an dampui thin ni in an soi nge ni mase Betlam Hospital a ve thung chuan an damlo te chu tan ina tang ang main an enkola achang chuan ram huai pai ti in ram huai pai enkol ten an enkola atopa chuan an thi pha le nge thin ani kumsang khazaria sompanga aron in her chhuwa chuan parliamentary investigation chu mi ada khom na chuan an ron nei ta a investigator te chuan an thil mu chu rap thak an ti hle maya a thok tu doctor then khat chu an ban tir ta hialani investigation an ron nei nuwa po chuan Betlam Hospital a chuan anin enkol na method ngai te bok chu an mang le a atopa chuan med doctor of Betlam an ti mai Henry Monroe Betlam doctor tha kal zelami chu doctor aron ni veta a mase ni chuan a mami te anglo takin anin enkol dan method rap thak tak mai chu a mang ve du talawa a hnuwa phei chuan St. Luke Hospital a chuan
physician in athok ta dai nge ni an thu nei tu te chuan betlama anin enkol dan chu siam that angai thu committee a chuan an rela tin he betlama tang hian damlo an enkol dam record mu tur pakhat ma a om lo boka atopa chuan mi ten an social na sat ema wangle anin enkol na arab thak ema wang chuan kumsang khazariat somnga pakhata chuan betlam mental asylum chu wantlang kuta chuan hlan anita a chutachin chu damdoi in pangai taka kalpui anita a kumsang khazakwa somthuma chuan damdoi in chu tun thlenga ala omna kenta chuan son anita ni khowelaron thang chho zela kanril rubuai enkol dan po in ma son zela mitam takin na sataka ngai sak an to chungchang po thon thu angin kan soi thei pha ta ni ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don ya